in lian le ro pui tak kawtah chuan Clara chu a ding deta chia hlawh ten lo hmuakin a kawr hak awang chuan thing tiin an lo sawi ru sep sep an hopan laia po re thei taka thang lian hren chhungkua ten an zawn hmuh tak a lo ni awm e ngawi ringin in chhungah chuan a luta anu leh pa a unau pa leh an falak te an lo awm thap tumah chuan biak pawh an lo tum lova an lo lawm lem lo hle ti a lang reng mai nu ka lo haw tu e a tih chuan mahni in vawn faina chang pawh i hre lo ani maw vain bual phot te a lo ti hmuk a a pa erawh chuan kum tam tak hnuah ka zawng hmuta che hi ka lawm hle mai a lo ti ṭuawa ama kalsan tu chu ni lo mahse lo biak pawh an tum ngai lo awang khan Clara chu a pa lakah chuan a lawm vak lova mahse a ti lang duh lem lo Mingzui chuan unau nu ka lo lawm a che enga ti nge min van melh rum em em min huaim ni i nihna ka chuh pui che i duh lo tih ka hria lawm kei chu ka chhuak tawh mai a nge a lo ti zai zai a nubai hi chuan lo dang vatin thil a thlak sawi su he in hi in a lawm ani ka fanurang ka chak ani hi hrerengang che a lo ti dam diai mai Mingzui awm dan vel chu ei vak lo mahse Clara erawh chu a ngawi reng thunga Mingzui awm tinuam lo zawngin khawsa ho suang che venga chuan a lo tih ve leh tak kah chuan kha leh chen kha in lo vuk la len tir tawh a tawk tawh ni lawm ni a lo ti ve sak mai nang chu mi thar i ni a hren chhungkua te chuan Mingzui hi kan ro khawm tu tan pawh kan pawm thlap tawh ani venga chuan a lo ti leh pa kha leh chen kha thing tlangah sei lian mai ila thil awm zia hi chu ka hre ve sin he chhung kawtah nah buaina siam tu ka ni ai chuan ka chhuak zawk mai a nge Clara pawh chuan a lo ti ve ta zai mai venga tawng mai mai su Clara pawh hi kan fanu ve tho ani hi in ang tlang vekin kan en tur ani a pa chuan a lo ti ta thak mai a pa hi a rilruan em ber ani tih Clara chuan a hre thiam ngala control pawh a ul ber dawn tih a hria a room turah chuan a hruai thlap a mahse chuta awm chu duh lovin ni lut thatna lai chuan thlang ta chat mai a mahse chu room chu Mingzui room ber kher a lo ni a lo phal bik lo hle chuta anu leh u te chuan an lo tran tlat bawk si room dang a tam teh reng nen Mingzui nena in tih buai hi i chak ve hrim hrim ani dawn hi tiin an lo mawh pu tawh mahse Clara chuan room dang thlan a tum bik si lova nu duh leh unau nu hian nei mai rawh se kei chu ka chhuak tawh mai ang Mingzui in a tih chuan a ngai lo Clara heng thil te hi i ruam hmanna vekem ni hria ni la chuan i lo haw lo tawpang maw le nu ber chuan a lo ti hlai hlai a fanu tak aia an falak zawk a tawng pawng tan hlur ringawt mai chu Clara pawh chuan nu nei van duai a in ti hle a pa hnenah chuan a in sawi khawngai tlak ve zel thova ani pawh chuan lo khawngai in Mingzui zawk chu a room sawn mai tur chuan a lo hrilh zui tumah chuan an hnial ngam tawh si lo Mingzui i lung oi lo tlawn nan chuan tiin zet penden a pi atanga an in hlan chhawn zel a ro em em chu nubai chuan a pet a ringawt a hei te chu chhungkaw thi sen kai ngei Clara in nei zawk rawh se kei chuan ka phu lo Mingzui chuan a lo ti vela ka pe che lawm la top mai rawh anu in a tih pawh chuan a sawi dik chiah ani ro khawm tu tur dik tak ani a keimah chuan ka lo nei mai a nge tiin Clara chuan a lo lak sak mak si Mingzui chu a lawm lo ru hle pa berin a tran ve tlat bawk si nen anu leh u te pawh chuan an tih tauh pui ta ringawt a zanah chuan drawan lo khawlin chanchin a lo zawt thil thlen dan kim chang a hrilh duh lem lova pui a ngai le ngai lo a zawh pawh in ka tha tih zawngin a chhak liam puat chhungkua a chawhlui an kil ho laiin pa ber chuan Beijinga school tha bera school i kal thei ang tiin Clara chuan lo hrila a lawm hle mahse nubai chuan sawtiang school a kal chi ani ve lo mi hausa leh changkang hlir an lut a buaina te a va siam anga min ti sak tam mai mai ani a tul ve zel lo a lo ti hlura kan fanu ve ve lawm an ni nung chang mawi te chu a zir ve zel dawn a lawm school khatah lut ngei ngei rawh se Mr. Hrena chuan a lo ti bur si
mingzui tan har satna vasiam ho suang che fenga chuan alo ti ve le lungai su pa keiman u nau nu chu kaloboi pui vek mayang mingzui chuan in ti fel deuh hian alo ti vata ma se aril ruwa chuan thik na le huat na in bu a khwar nge tul tul thung shom taka siam chu atum berani school akal ni masa bera chuan a thutna tur do kan te chu an lo zia hnok sak veka u nau nu i local tur hi shelo kan lo omaniang a mingzui chuan alo ti ngei nangman min ti fai sak mai la clara in ati chuan nang thingtlang mi mai mai khan i be se sang lua ni shen chung ko fanu ni hi an chian te chuan an lo ti fanu dik tak chuan falak zok chu atir ngam ve bokang chu clara in ati le chuan avamak ve mingzui zok hi emo shen fanu dik tak kan lo ti sin ti in an phur da mur mura ani na dik tak chu alo ziap char char thin chu lo ni in clara puala reunion party an labwa sai lo te chu in soi theinan chuan ron hmangin I thutna tura chuan thumai mai ro alo ti le nga ta ma se clara chuan magic thiamin mingzui chu a control ta veka an thil ziaran te chu ama chuan a hrufai ta vek mai chuti lai chuan mi pakhat shawa an ti chu localin mingzui chu alo chan ngal chat mai tungei ni a clara in alo ti du leka mingzui pasal hwa la lo ni mingzui chu alo in soi thiam zat zata shawa po chuan meril ru that tak ani a nangma zok khan thiam lo nai nei ani chingthi in ngai dam dil ro ani lo chuan apoi viawang alo ti char char mit ko sang si lulian si thuak te si lak tlak lo takini don hi clara chuan alo ti let ve tangat maya a thinarim hle ma se han khoi atum ve ngota a kut chu lo mer sakin a zoi ta hnok mai theikil mayang nakina buaina tam mai mai zo kang mingzu in alo ti ta ka chuan an che hlei thei to bok si lo nen kalsan mai chu tha in an shetaria chuta principal alo lut tunge buaina siama alo ti chuan an ni hian in thurwalin min soi sa ni ti in clara chuan alo he khal ta zai zai mai shahwa ero chuan ziang le shen chung ko buaina ni a lawin rol ve du su sar ti in an principal chu alo shil ve thung mi hausa chung kwa ve ve an nia wang chuan an nu le pa te ve ve chu a ko phei ta zoka shawa nu chu lo thlengin clara chuan alo doi ngal zat rin lo dewin a fapa chu a beng da shep mai ama na lom kut min thlak zok an ti po in poi in chung kwa nen chuan than thatak kan ni thin kha kan fapa hi alamu le mani shithiam sham ro ti in clara chu alo ton sau sawa chuti lai in fenga alo lut ve le a I thamu ti in mingzui zok chu alo ngai ven hle clara chu a hauzui shep boka ngai dam dil tur te chuan a shil chuta nubai lo thleng ve le in clara chu lo su her sukin mingzui bok chu alo ngai sak ve le hwam hwam boka ani la chu alo tap deuh draw bok shawain enkol na tur chu kan lo tum mayang boina hi iti top to tiang u alo ti a ngai dam dil ro ani lo chuan I lo ho thei lawang ti in clara chu a shil sui bok kati swal omin isha em ni clara in alo ti chuan mingzui te chu kain kol seilen ani a mi ati boy ngai lo tlatalom cctv a om veka enila thudik chu a shat mayang chu anu in alo ti chuan kan cctv a chhevek an lo ti le a ma se clara chuan a phone atang chuan mingzui tong dan zong zong te kha lo record vekin a play khum ta mya mya mai le a phana sakhop mai ka hlau ema tikhan ka soi ta mai ani min hmangaya min thlau thlak du lo tur thu soi ka tuma ati sai sai du to kang u na win ni kha fenga chuan alo ti ringot boka an la chan chat tho clara chu alung oi theilo police call atum ta anu chuan engthil nge moi ti le inu kani hi ho photang u pati chu alo ti shoka clara chuan akut chu alo control sakin a in ben tir ta a pa ber khan alo human si ifanu dik tak zok chu mi ma a ibeng amo
ifanu dik tak zok chu mi hma a I beng emaw hren chhungkua I timual pho hle mai ti in alo hau ta hrepa Clara la chu alo tap tuau bawk si Dubai hi insoi fia tumna pawh chu ngai thlak sak duh tawh lovin Mr. Shene chuan ngai dam dil tur chuan a hrila Dubai hi chuan ngai dam a dil ve ta nge nge Kanu thiam lo pawh ni lo keimah zawk ani kha ti in Mingzui chuan ngai dam alo dil ve ngal zung zunga Shawa hmui thi chana pawh chuan Mingzui chu ngaiin ala beng hrep zui Family Reunion Party bus sei vat pawh chu tha in a hreta a an fanur chu mi in an lo hmu sit a duh tawh lo wang ani chuta shawa la chuan an fanu dik tak zawk pawh lo ni te reng la ka nei dawn chuang lo che Mingzui hi ka duh dai zawk alo ti por ve hle anu chuan alo zil zui ve le hrepa ngai dam dil nan Nancheng project a thaw dun puya chuan Mr. Shenete chu alo som zui le ngal apa chu Clara laka chuan alom ta hle a Enkima chuan chanzel to in Mingzui pawh chu a hau chhun zom le a Chingchi in Clara hne na chuan ngai dam a dil tir boka kapa wang chawin tun tum chia chu ka ngai damang che a lepeka ero chuan a thleng to tur ani lowang ti in Clara chuan alo chang Mingzui pawh in a thin lung tak chuan Clara chu a hua in rut let nge chu alo tum ve tang thowa anu le u te chuan chan hle ma se a thu ber apa chu Clara lama chuan a tang ve tlat box si nen tu man Clara chu an ti du da ngam to lo aruma chuan jawa chu alo kur mai a biak tlang theilo awangin chan chin alo ngai ven alo ni Clara hian an tlei rol lain jawa nun na hi alo chan him sak to a chula tang chuan arukin alo du char char thina ma se a hril ngam box si lo tun tuma chuan in sum thei to lovin ka du che ani ti in Clara hne na chuan a hril ta mya maya ani ero chuan mangai na ti vel chu alangai sak lo thu tlang takin a hril thung jawa pawh chuan a hre thiam vek thowa ma se ban san chu tum chuang lo chu ei turin Mingzui chuan Clara chu alo kowa chhungten an du lo ini kha I thom hno te kha pekla he in hi chhuar san vat mai ro ti chuan I him zo ka ni mai alo ti le sur sur mai I du thu sa mani chu ti in Clara chuan a kalpel nal nal thuak vor virin Mingzui chuan apa te chu sa te a swa saka a tron thiam hle an lomin an lo fak ve hle bok Clara swa sak ve tum chuan alo du lova ifa swal ve a unau ti in a swa sak ve chi a adu sak che ni kha ti in a u chuan alo khak ngal chat anu po chuan nung chang mo I shelo hle mai alo ti ve le bok choi lai chuan ngoi ringa ei tur pi le pu ten an ti thin kha Clara chuan alo ti mak Carly ai hian product thar launch na hun ser kan mang do na mipoi mo chin chu an local kin viawang chuta chuan kan fanu I lo ho ti hi panzar karil ruk dewani pa ber chuan alo ti ta Mingzui chu chong hle a alo du lo hle shen chung ko fanu dik tak ani lo ti an puan chuan mi in an hmu set pha te a hlawani nubai po chuan alo shat thiam pui khop maya phiranya kan ti mai don nya Mingzui tan po aza thlak lo ba ka kan chung ko tan po him zo kang alo ti chat mai ni e a thakho pang chu pa ber chuan alo ti ve maya Clara po chuan alo hnial du bik thlat lo mai tun tum chu thil dang ra man na ani ani che kang program kan man huna inom dana in film khur hle don nya chung ko mai ti ba zong in khosa hau swang cheu an pa in ati chuan lungai su pa ke te chuan hetian program te chu ka mang jing to lu tu kalom ma se Clara zo khi thingtlang atanga lo ho lim hlolani a ina lo umri mai se Mingzui chuan alo ti sai sai ma se apa chuan atana poimo lom ama wanga lom phe khun hi kan man don inzirna zelani a kalvero se alo ti ve hlo mai lak lo ve thlot nangpo fenga thataka mai lak chuan company share 10% ka pe ang che pa chuan alo ti lia ani po chu alo lomin a phur khop mai kapa keipo lo che thave viau taila midang thopui turte lom veila lom mamin te ve thoro o Clara in alo ti chuan
nang khan englom man mai dong ve lawange soipoi zak lawe a ti in an lo khak ngal zot zot ma se apa chuan midang ang thovin iche that chuan ka pe ang che alo ti ve hlau reunion party na hmuna chuan Clara po nal takin aron lu san zana chilo ti tu po an tam hle shen chung ko fanu lo ho thar chu ani nge an ring hlom zawa po kha alo om ring to a Clara chuan alo biak mai lo wang chuan awa be ma sa a somzi nga kha na lo tel ve chu ni in stage ha chuan apa chuan Clara chu a ko chho thwaya mingzui po chuan alo zui ve ngal chat an pahnih chuan phir an ni thu te chu an puang zui ta nge ya oilo po an om lem lo an product launch thar tur Renault tia a hming an vua chu soifian nei an han tuma ma se fenga chuan a thil a lai chu adap pu zo tatlat lo USB pen drive chu a ti po dai mai chu lo ni in press conference an nei chan ber ani bok si an tal boy hle chuta waiter pakhat hian Clara in arulai ka hmoni ti in alo mo pu chat le ngala fenga te harwa man na bek chu lo ni in Clara chuan a beka tang chuan pen drive chu alo phar chuak ta nge ya enga tinge ilo ro khera aza thla ge mai thingtlang atanga seilian ani wang anyang nung changmoi a shelo khop mai a ti in mi te chu an phun le ta sup sup maya karu ka ni lo ti taila in oyangem Clara chuan alo ti chuak thut nangman I beka tang nge in ilo phora ilalai po mutu anom boka phatmar phet chu tum wai du to chu fenga chuan alo ti muk a phone atang chuan aruk ani lo zialan tir chu Clara chuan atuma ma se jawa chuan aruk ani lo ti ka fin fia theye alo ti khal waiterin Clara I alo sului lai le a beka pen drive a thun rulai ti chu chiang takin big screen a chuan video hmang chuan an tar lang ta chuai chuai mai le dota sui wangin waiter chu an mana an dop zui ta pa ber chuan tunge hetiang thil hi ti tir che soivat ro ti in azot ta cher mai le lama fenga le mingzui te ro chu an lo hlau thom em thung waiter chuan tuma min roi lo Clara hi ka thik wang mai ani mire thei ve thau ka ni a kan selen na hmun po a in anga awan nei bi kem ani a lo ti ta daya do ta soi ti chu Clara chuan she thoma se tuna tan chuan engma soi boi ri lo mai chu thazo kin a sia a police ne na ero chuan an hlan zui ta thawani press conference po chu an chhun zom zela chimoi deuh mai an siam chhuat thar chu an lo pho chuak ta he chima saber hi kan fanu Clara ne na hian ka pe e ti in pu ber chuan alo pe hlo mai mingzui chuan alo ti khle chu thi le an siam chan ber te chu Clara chuan alo soi thei vek le ngala pa in afa a hlo to sha tring na na an siam alo ni mi te chuan Clara chu an fak hle a pa fa niom tak an ni thu te an soi bok mingzui ero fakna tur om ve heklo aruk chuan alo thin rim tun ringot chutia an thil siam chua order aron tam talutuk le an sum sen let ni chuang an hmu nga lawang chuan apa chu Clara laka chuan alom zwal hle a 10% share po kha an unau zinga chuan phu berin a shebok nen pek atum ta hlau mai fenga chuan rang takin alo hnial ngal chat thingtlang mi share ipek chuan company in a twar thei ania film khuro alo ti ni e pa experience la engma ka nei bok si lova project department lama hian min tho tir ve zokla poika ti mil lawa sin ati chuan a theilo company nuk beralom I tho om lo na takani fenga chuan alo ti le masia pa chuan lungai su Clara keman company thil poi mo te chu ka hril fia zelang che alo ti ta hlau mai si an hnial ngam le talawa chu ve le mingzui chuan pa keipo company ya chuan tho ve ka du e alo ti wat high school zirlai chawila ni kha arem lowang apa chuan alo ti muk Clara po ani ve thawlom ati le sel ta ka chuan in grade a in thlau lutuk nang chu shawanin in kar ti tha zel tumla chungkwa ipui thei dan thaber ni chu
alo ti zel si a thalom in fanu dik tak kani lawa min en sang po ni ula awom lutuk mingzu in alo ti le zai no ba ye chuan lo lai na tin tho tir ve mai tur chuan alo ngin sak chuta meu chuan lo thok ve ro se ma se eng thil dik lo ma a thlen tir tur ani lawang alo ti ve ta nge finga ero chuan Clara chu a ho hle a eng tika emo an in atanga pe chhuah chu atum ru hle nikhat chu secretary chuan Clara chu file pakhat alo pe a share pek apa in atum kha pek tho alo tum zui zel chulo ni in a hming te po chu sign felin nubai le mingzu I an lo lang som zat a share don thar chu mingzui hne na pe mai tur te chuan anu chuan alo ngen vel chu ni in apa chuan anu hne na chuan chen chungkwa ne na mingzui chu in hwal zok mai tur chuan alo shela shawale Clara zok chu in hwal an ngai tur thu alo soibok chung thil vel awang chuan Clara chu hmu a biak lung oi an tum alo ni mingzui zok chuan shawa chu nei adu bok si ziang chungkwa le shen chungkwa ten in nei na thuthlung an lo siam to chu thlak dang lam thei ani bok si lo awangin fanu dik tak Clara chuan shawa chu anei mai chu angai don si chu wang chuan malak dan tur kong an ngai twa char chara a hrisel lo si a harsat na twar tir ring tlak po ani lo hi shawa nen chuan in nei tir mai ro ti in nubai chuan alo ngen mingzui chuan apa hne na chuan shawa chu ama nge yin nei adu thu le shawa po in ama chu adu berani thu asoi chu la anu le fenga te po in an pa chu an lo nor pui ve bok chuti lain Clara school bang chu alo ho a unaw nu kapa in shawa nei aphal to sin mingzui chuan alo tingal ringot ma se pa chuan thuthluk na engma ala siam danglam lo thu asoi fenga ero chuan mingzui zok chu pui atum ve tlat thung nikha chu jawa po in Clara chu alo changa shawa nei atum tak takem ti alo zot fia mingzu I wang mai maya nei itumani chuan I du lo mi pa I nei chuan nakina shiom ila ti don ania pui ingai ani phot chuan ka pui ve kang che ti in alo shil hei hi chu ka buaina ni a midang lo in rol lo ula buaina thlen sak chu ka du lo zo ka ni Clara chuan alo ti ve tlat bok si chutia anim belai chu tu emo hian thla lo lak ruk sakin school group a te chuan an poster ta chuaya sugar daddy nei ang te chuan an lo soivel shawle mingzui te chuan an lo chuzui ngal chat boka zak thailo lutuk nung changmoi an zer tir ngai lo chem ni ti in an lo tong khum vel Clara chuan mingzui maya chuan alo beng hoi sok mai shawa po chuan a khoi zui ngam bik si lo kanu in engtin nge ti don che kan shekhopang mingzu in ati chuan unaw nu min ti kha unaw in hauna satlian ni hi baka falak zo ki ni a du chu ni la ina kalo ho ni khan ike kha khong tlak dai to ang chu Clara chuan alo ti mak chan po an changam to lo zan khat phe chu mi parwal hian Clara school bang chuan lo changa an lo chhainom na vel ma se lo do hin an ma ni le an ma ni chu a in ben tir ta shep maya lavin an tlan che zui ngal ta ni jawa chu lo kal le a ka soi to kha ka du lo che Clara chuan alo te ngal top ka shia ma se du to lo tur che hian min khap thei rongot bik lawang ti in alo nui vur IP address le transaction record atangin fenga le mingzui te chu thalak li kau chung changa khan anin nam hnoi nge yani ti alo she chuak der to chuti lai chuan mingzui po in lama chuan lo tap hliamin a chung te bula chuan Clara chu alo hek zata fenga po chu alo por hle Clara alo ho chuan chingchi in mingzui hne na hian ngai dam dir lang che alo tingal ama khan kan thian te bula min nui zata ti to lo turin ka shil ringot ani kha engtin ma ka ti lo ti in Clara chu alo in sui thiam ve thung anu la chuan oi om lo ani chu abyang po hi en la iben na hnu nge ani alo ti sot online na min ti mual pho em ani kha Clara in ati po in
kain kol seilen ania chu tiang thil sual chu atilo to pang ti in alo tran le zel do tin min pualom Clara chuan alo ti le min ben kha chu poilo ma se min hwal wang mai kha min pu cherang bik su mingzui chuan alo ti ve le ta fengala chu anu te chuan an lo tran tlat bok si pa ber po chu angoi tlat to Clara chuan school group a an thil post te chu alo en tira kan thalak te hi photoshop vek an ni ati bok keima te ni lo ania o mingzui chuan alo ti fat bok nen lungai su heng thil hi an ti ni chuan keiman kalo shem hlak don nia ma se hetiang thil hi a thlen ta ka chuan ziang family te chuan an mong nu tan an du to don si lo cha shawale mingzui hi chu an in nei mai angai don ani apa chuan alo ti dam duam mai punau nu min ngai dam ro khatiang kha katile to lawang mingzui chuan alo ti vela pa ber po in an no pan lai changin an in kop chho to si a shithia mai ro o alo ti le ma se Clara chuan keiman ka nei tur ani ani te chu falak zo kania hetianga min en sang don ani te chuan enga tinge min shwai ho ka thei top ka chwa ve sin ma se min hotlat buk si engki ma mingzu I inti twa hum renga ka za na tur po poin ti lo ka hming po inti chhevek to ni hi enga tinge min lo shin reng reng ni ti in a ang zui ve ta piap piap mai fenga chuan du tok ro alo ti vaka nangpo in u nau nu angin min en ngai lova min shok ngam tur po inilo alo ti le khatin ka u house su I du le ke ma hi min tong jok mai ro mingzu in alo ti chuan lemchan hi ban san to te fel om takin ni langa alo ho ni tang kha min la target char char ani ka chung te nen na inrem taka kanom theilo nan ma ila char char boka lam changa te isyam thul Clara chuan alo ti le mya kati palani kati to lowang min ngai dam ro mingzu in alo ti ta zaya tu ma ka ngai dam mai mai lowang ale ni in ka ro ze lang Clara in ati chuan shiomi twar to lowang ka veng him sel don chelom apa chuan alo ti ve ta a foreign company project in charge a chuan da atum mai ba ka 10% share dang chu pek atum le ta hlau mai mingzui le fenga te chuan an lo thik le kher mai nu ber po chuan alo hnia le dewa ka fanu lo mani berin alo ti tlat bok nen Clara la chuan chwadai mai te chu alo tum ve sek boka apa chuan engkim hi kala pevek don chenia ti in a thlem ta nge nge chu chuan mingzu po chu ati thin jim le hle nuba hi po in share I pe cheu cheu rungota nakina pasalte ala nianga mi chung ko te na awakal pui dei mai do na sin kan ta po ani to don hlei nem ti in an pa chu a hau fenga la hian engma thil thati anei bok si lova ko mo bol a ching si rin tla ka ni lawani an pa in ati po in no pangalania kan zirti ranga athiam chho ve mai ang chu mingzui la kan fanu ang chia kan choi selian ani hi ti in nubai chuan alo than le adikalom pasal anei huna thom chom thadeu kan nei tir don nia amo na ten an hmu sit lo nan ti in pa ber po chuan alo tiam ta a lelama Clara chuan official anei to si a mingzui chuan lung oi lo hle fenga chuan lo thlemin ngai dan thalo zet mai alo vor chhuak le ta project poimo taka thil kal swal pakhat po aum chuan shen group atangin Clara chu an hnot chhuak to mai don ani tho pui tur an zong ta a poisa tam tak pe in company chhuasana umbo ngal wang wang tur chuan an shil bok ti chuan company core customer data chu an tili kauta ni fingale apa te chu an lo lang ngal zata an ring zo chia ikuta engki manda a company in atlak chiat pha don ta ni hi enge thil om zia hi an lo ti ngal fenga phe chuan ban ngal ni ro se alo ti chat bok apa chuan thu top siam tur inilo alo ti ve thunga an tho pui pa po chuan chu thil thlenga wang chuan Clara chu arin zo to lo thu le malakna enge motal an phut thu aron sei ve bok kan lo chui chiang photange pa berin ati lai chuan fenga te thurwal pui pa kha an lo nor luta
an inbiak na zong te chu an va hmu chhuak vek chu lo ni in a nupui bank account na million khat an thun te pawh chu an tar lang ta vek bawk a chu pa chu Clara assistant ani a fenga leh mingzui te pawh chu an hlau thawng hle I thil ti suala midang mo pu phet tum lo la an lo ti zai zai mo phur tu hi kan zong chhuak ngei don ani Clara in a ti po in mo phur na lak I du lo wangin ani nen hian in tang dun ani don hi an lo la ti sham tuna chuan kanin puang to nge ka hlo thon ru ka wangin company data kha a leak out ka ring tlata kha data kha alim vekani sumdon na hi chu indo na twal zol angani a data tak ni lovin alim ka pe ni Fim khur le fing taka kan che tangai Clara chuan alo ti ta a an ve in chian nak chuan alim nge lo ni si pa ber po chu alim vur vur hle he project hi Clara hian khoi chhun zom zel ro se ti in an tho pui pa po chuan alo ring zo le ta hle a naktu ka changin Clara hi general manager a omkha ro se hengin thil ti te wang hian nang ni pahnih hi suspend in ni e pa ber chuan alo ti ta thut mai Clara chunga an chet dan zong awang khan a thinarim hle bawk James min pele sham ro pa ti in chingchi meu chuan fenga chuan alo ngen ta a mingzui po chuan alo soi pui ve bawk keipo ifanu ve thawanya kani James min pe ve ro fair takin in elang u alo ti ve le chuti lai chuan Shen Cheng Technology President Andrama lar zawa chu alo thleng ta a Shen Group ne na tho ho na tur chung changa chuan Clara chu mu atuma lo ni chu pa chu sugar daddy ti a thalak an post pa kha ni ti an lo shengal jawa ani miawa ta ber ero chuan Clara chu aring hle nu ber chuan an chung ko boruak thlirin Clara chu anin chhuah san mai tur chuan alo ngen ta chot mai nang hian min thlau thla in mingzui hi fa tan in la a fanu ang che in dwa takin in enkol le si in swal na hi in mut he thlot lo ani hi kalo ho nu thleng po in siam that in la tum chuang lova nangma fanu nge chu thi turin I kal sana sin alo ti tamai chuta meu chuan nu ba hi po chu abuai zota min ngai dam ro tuna chang chuan ka do to via wang che alo ti ta ringota ani chuan tu zok ngei du tu nai hian I thlan fela ngai ani Clara ina ti ero chuan thlan tur zok po chu a shele chuang lova ipa atla chi si a chu wang chuan alom khatia ka che tak mai ni ma se iu nau nu le u nau pa hi chu khongai takin zwa sha mang che ti in alo ngen fenga le mingzui te an lo ho ve chi a Clara chu thinrim hian an lo tong le nga chat mai nu ber ero chu ni kho she lo chuan a omzui anim biak na zong te chu ma ber khan alo shevika shen chung ko ho tu ber ani na anga ma alak thatok lo awang chuan Clara chuan apa chu adim hle company nei tu zok ni in chu chuan anin king ta ur maya shareholder meeting te chu an kota a jawa po in Shen Group stock price te chu alo ni a avayin Clara ne na chuan a pevek bok nen 39% light share alo nei ta Shen Group a share nei tamber alo ni ta si pa ber po chu chairman ani na chang chuan pai thak ani zui ta ni fenga thinrim le ruilung pam chuan Clara chu kidnap ta a doi thil te chu a mang thei me lo mai fenga chuan chung thil te chu a hre chuak vek to a doi a man thei lo nan alo doi le ta lo ni tha atum zui tamaya ma se jawa local havin Clara chu alo chan him ta ni Shen chung kwa te chuan ngai dam dil na sabiaw ma se anin zum na zong te chu Clara chuan ati top ta veka nun thara bulchan chu atum ta ni ole kati zong kha tun tum drama chu alo ni le ta drama thar hmunom tak nen kanin hmule vat don nia